Chibai vekule vaini chu marcha hi tui tak olsam boxi in umang o tihan marcha hi akwang kan mal thlav veka fai takin kan silanga kan tiro thale vek don ni fai takin ka sila chuan hi ka ti hulle veka puan fai thiang hlim khan malte ten ka shu hulle vekani chuan purun var ania hi kan mangbok don ani akor kan khianga chuan hi glass jar ani a kan pickle bur ruak te kha kan mang thea fai takin kan sila kan ti role vek bok dona chuan hi mi thatel tel tak antam tel kha ania kan mang bok don ani engkim hi poimo bera chuan a hul thaphak tur ani chuan bol hlo thil dang engma kan pol don lawa chi te pok kan pol don lo ni achan chu chi kan pol khan moisture hei a ho ang hi asyama ati tui ve theya chu baka chuan rim dang kha asyam ve theya kha ka chu a nuwa khan kan du le kan e dona te mo mani thlenga te kan al chop theya al kan du chuan al le al lo pokha chu tiangin avashat vak lo ni han e khan tihan marcha kha kan thunanga purun var hi apum top hian kan duk thlakanga achan chu purun var nor som te mo zai phel te mo kan da khan arim hi anale mama a chuwang chuanin e du angin ke chuan tui ka tilawa kha ka chu ke ma ni du dan lo ni ta se kan lo siam ve ni pon ti hian kan lo thun zawa tuna chuan mi thatel kha achim chinin kan le don ani tel hi e du tho taila atui duwa chan chu marcha a thak zong zong kha te la te khana zuk tla a wai bola te le thil danga te po han polila atui du em ani rim tui box ya chuan avon that konga pokhan apui na se em boka tin a hing turte a che turte kha avenga chuan hi tihan kan siam zo chulong ni ter he ka tel man kha bom khat ania he achan ve noi ang vel ka zutel ni kha ka chu kan bottle man len le te ta zir te ponyanga kan tel zat kha chu kan shi thiam me o manga tihan vinegar te chi te le masala ai eng ti te purun sen so ting ti ha eng ma kan tel lawa kan bol lo man chu tel tak le marcha le purun var apum puma hitia thlak engkim hul that tak tur kha ani top mai ni chuan hi kan phawang ni sa ate kan thuk lum lai ate zana kan singa kan danga thlakhat vel nuwa chuanin atui tok to viau don ani kan Hmarcha rei chung kha chu thlasik lai le ni pui hun ain ang thei don lawa a min nem chung kha kha chu kan sha theu ka ringa kan rei pau le a min tha a marcha hi anema atui em thin ani hi thakhat nuwa ke ka Hmarcha landan chu lo ni ta a ko purun var te po an lo eng wai deuh to ani hi arim tui em a atui em mai ni lo siam ve theu ra u kan video te min clear saka kan lo me bye bye vekule